Mizo zirlai pawl chanchinbu April 1959 phek thum Awithangpa zai leh Pu Lalrinthanga Sailo Bai Rokunga Lunglei Vau chher ram tha kan bawh pawh hma a Lusai il chengker kar iai lo hrima kan cheimawi lai thangkhat lian tih ngam teh meuh chung chu Awithangpa zai thlarau ah ram pum hi a tui em em mai a, sakhaw thu hla avanga lo inserh thei mite erawh chu sawi lovah lum ni sela. Chutih lai chuan thimhlima tlangval zawlbuk chhuak khawm te hi nula rima an len darh leh an lunglen deuh zan chuan bahzarah an han insawh bing sauh sauh a. Pathlawi aw tlang tha deuhin khuang a han chang ren rawn a, zai zai an han ren rawn a, rui lo hai lovin lungrual tak leh tui em em siin Awithangpa zai an han sa ta dup dup mai thin a. Chutiang thawm chuan Sialite Tluanghrui pawh a nghawr dur thluah thin awm e. Chung hla lam phurpui thin tak te chu Pathian thu awih lo la ni hlawm mah se, tunlai angin nitin zan tinin zu hi awmmawh nan tak hman nachang an la hre ve zawk lova. Hahchawlh ni leh eng emaw tihpui deuh a awm chang chauh hian zu hmun hi an han siam hlut a, chutiang ni khua ah pawh chuan Awithangpa hla hi an tleipui ber a ni thin. Ni khua lo reia thangthar duh zawng leh lungkuai zawng te a lo danglam zo ta a, chung hla thu ngaihno bei tak tak leh rimawi tak mai te chu a lo chul thei ta a. Chu tak chu Pu Lalrinthanga Sailo hman deuha a bawr rama uiawm taka boral ta khan a lo rei a, a ri te chu han tih vur leh beisei awm ni tawh lo mah se, Lalruanga Sepal ram a hrui tal an chuh ang khan thangthar lo awm zel ten a thu tal an rawn chhiar ve theih nan Awithangpa hla chu a lo lat khawmin a buin a lo siam ta hial a, amah Pu Rina kha Sappui nun zira dinhmun sang tak u tawk taka ding ni mah se inti vairim nam satliah mai lova kan Mizo nunphung a han thlir kir duh na kawngah pawh khan a fak awm hle a ni. Ama hna duty lama A felna te chu thuhranah dah pai la. Hun lo taka a lo boral takah pawh khan Awithangpa Pu Hmara chuan a dawn thui ve hle chuan a rinawm a, mahse chanchinbu meuha chhuah tura thu leh hla han zam chu upa lam tan chuan thil awlai a nih loh avangin engmah riva a han nei lo mai a ni ange. Hetiang te hian lo ti ta ila, engtin emaw chu a lo ngaih ve ang le. Awi thangpan zaiin va chawi vel a, Kawlva len cham kawr vai daikawm hmar tlangah Remsiampa pial le tham tur chu.